Zoram mipui piah lamah ka mihring pui zawng zawng te kumin kum thar hi Isua Krista hmingin kum duhawm tak Lalpa Kohhran te hun hununga Kohhran rem tur te ku intih chak a huna chibai kum thar chibai ka buk leh cheu a. Pathian inrinna hmun khat thlarau hmun khatin Vainia Lalpa chanchin kan sawi ho leh dawn a. Khami hmain Bible changte ka chhiar anga tawngtaina te kan nei leh dawn nia, a chan chu kumin hi kan tan kum tha a nih theih nan Lalpa nen harsat lai ber pawha Pathian nen tih thupui ka rawn thlang chhuak a. E, Noa dam lai ang khan Covid karah pawh nikum March lamah te khan kan sawi tawh a, thianghlimna te e, kumin kum thar duhawm tak mai kan fel fal bik vang pawha thleng ni lovin a, kan sual lai pawha hun min petu Lalpa hi A zahawm em em a, a ropui sa tawh a. Kuminah hian keimahni nunah hian eng nge duh a nei ang le? Lalpa hian ih tih tur min pe niin ka hria a, Covid kar a lo him te, ih Lalpan Noah te lawng chhunga him ang khan min dah a, ih fel vang em em lo pawn hun min pe a, a lawmawm a. Kumin kan kal chhoh tan tur zel Pathian rawn chung hian kum thar duhawm tak kan neih theih leh nan Pathian hnenah inhlan leh phawt mai ang u aw, tawngtai ang u. Hallelujah Lalpa min hmangaihtu i thu vekin eng awm rawh se i tih a vawiin nia Lalpa ka mihringpui te zawng zawngah leh i i mit hmuhah Lalpa i vawiinah hian kan lo kun leh a ka mihringpui te tan kei chu engmah thiamna nei leh finna nei pawh ka ni lova nangmah zawkin i fate ho i hmangaih avangin kei hi min hruai zawk a Aw Lalpa, i biurukna atangin i Psalm 111 ka mite chu eng an puanin pawn hrin a hnaih lovang i ti hei kuminah him tak maiin a thente tan Lalpa thihna Covid avanga thihna tawk te ni kum hmasa pawn awman chhungte pawh thlamuan la tin thlarau Lalpa i nena haw thleng thei tur hianin E, tuna kan thupui ken atang hian ka mihringpuite rilru zawng zawngah Lalpa, i fate hna lo thawk leh la, harsat leh mang an buaina karah pawh Lalpa, nangi min huma min enkawlna kan hriat hian kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Vawiinniah Lalpa, i fate i sawi duh chu kei kal tangin i inpuan leh dawn tih ka hriat avang pawhin lawmthu sawi chungin Isua Krista hmingin kan rawn dil e. He ha Amen Hallelujah Kum kum tha kan neih theih te Pathian vang a ni a Bible kan chhiar leh lawk ang a vawiin chuan hun hi i hmanhmawh lo ila umm Rom bung thum chang 16 thu kan chhiar ang a Rom bung thum chang 16 an kawngah chuan boralna leh hreawmna a awm a thlamuanna kawng pawh an hre lo An mithmuh ah Pathian ṭih reng, ṭihna reng a awm lo tih thleng hi ni sela, tuna kan Bible chang chhiar ang hian ka unau, ka mihring puih te, ka beram pu te, lal lukhum te, eh tunah hian heta ka din hianin khawi veng nge niang le, eng nge a tawng hman niang le, eng nge hnam address ti lo hian eh hrui khat invawn a hun tawh a, Zoram thar ni lo lei thar Lalpa din turah hianin I kumin hi ringtu Lalpa Kohhran remte tan kum tha a ni dawn a, Pathian ṭihna chang reng hre lo hian Pathian hriat chu a har lo a, Pathianin min hria em tih te, tin ralna hmuna awm te hi a har em em a, retheih dan te kha Paula te pawn a zir a, mahse a a duh vang a ni lo khan a zir zawk a ni, retheih dan ka thiam hausak dan ka thiam a tih ang khan thu chauhin in hmangaih su thil tih neiin a ti a. I chuvang chuan Pathian ṭih reng a, i kumin te hi engah pawh entir nan WhatsApp te thalai pawh FB te kan khawih a, i Pathian nen lova khawvel taka Noa dam lai ang khanin i nuam lo lo ti ve hem em a, Pathian chu hre ringawt a, a thupek kan zawm chuan vang ka kai ang tih ni lo khan kan thlarau hi hrehmun a kal tur hi hlauh vang ringawt a piang thar loin Pathian min hmangaih zia i Setana sakawlh leh lem te pawn a chibai min buk tur Setana phuar a nih hma hian I Lalpan a mite thil tih theihna nasa tak a kohhran te min pe dawn a, chu chu Pathian fa tak i nih chuan i ti thei dawn a, sakawlh te pawn chibai min buk tur zawkin ramhuai chu Setana chu rawktu leh tichhetu a ni a, Pathian chu chatuan nun min petu chu chu kuminah chuan kan zir ho dawn a, kan ring tur a ni. A chan chu eng bawiah mah tang suh bumin awm suh u, van atangin thil mak te a lo tla ang a, Power te chi hrang hrang mai alh te koh theih ang an awm dawn a ti a, nangmah khawn var kha i nei tih ka hria a, hei vawiin nia TV kal tlangin thu kan sawi leh dawn a ni a, tah chuanin chi hrang hrangin ka mihringpui zawng zawng nuna thaw Lalpan min pek te zawng zawng hi Isua vang ka hmangaih cheu ka zah cheu a, I bo tawh lo ila, beram bo angin awm lo ila, kan milar thenkhatah pawh an hming sawi lo bo hi kan la awm a, kei ngei pawh ka lo bo rei a tunah chuan i Lalpa zarah hma lam pan zel tawlh lo puan hei ka ha leh ta a, i thlarau lamah pawh tawlh lo ila, vawiinnia IMM kal IMM kal tlang hian i Setani ka inthawi te pawn tam tak min en leh dawn a ka hria a. Lalpan an hming sawi loin min hriat tir a, in lo en dawn bawk a, nun beidawng tak tak pawh thawh lehna nun in neih hi ka duh a ni. Rutu leh rawktu Setana hi pawh hi chhan ngai zawk a nia. Dik tak chuan Setan hi ka inthawi inbiak tih te pawh hi tih thlauh lo tur a ni. Krista keimah awm chuan engkim kan ti thei a, ih tin Pathian hriat tih hian a hran a, ih kan hmuh theih loh Pathian a ni kan bulah awm a. Hei Bible thu hi chuan ih kawng min kawh hmuh ta a ni, hemi Bible thu hi chuanin Kawng min kawh hmu a vanram kawng chhiar chhuak vek pawh ni ila, keimahnia thlarau tinungtu awm lo chu awmze nei lo Bible a chhuak dawn a, a hlu em em tho si hian. Ih chuvang chuan keimahni hi ka ti thin a, keimah Estheri inngaihdan chuan mihring hi ramhuai kan ni a, tunah thlarau mi takin Lalpan thuhril theihna thuhril chak ro vanah pawh Thuhrilh hi a lawn dawn pawn mal a sawm a ni a, tihdam rawngbawlna ka sawisel ni lovin hei chhiar chhuak vek mai la ka nunah ei tur keimah pawna ka inchhan thei lo chuan awmzia a nei lova. Chuvang chuan Bible hi chu drawing van kawng kalna tur ang khan ngai ta ila, kei Estheri pawh ti hian min lo thlir atang chuan Estheri tiin min hre tawp dawn a, a tak ngei a in inah te ka rawn len a kan inkawm khan ka nihna kan inkawm khan maw ka nihna kha inzir chiang dawn chuvang chuan I pawnga taka ramhuai nawh chiah nan pawn Bible te va hman chi in lo a, min thlamuantu dik tak hi Lalpa a ni tih hria ila hei chu van kawng kalna chauh kan chhiar ta a ni. Chuvang chuan Bible chhiar taima a vaia chhiar chhuak vek tho siin i hetah kan inkhawm a, kan lam zo a, an thinrimna te kha han thinrim loh daih ila, Setana kha hri pe daih ila, damdawi lei thei ni lo zaidam te hi damdawia inchiu theih a zaidam ni ta ang se kan zaidam thei dawn a. Kan lam zo che kan tawngtai mawlh mawlh a tui takin mittui tla pungin mahse Pathian ka hla tak a awm lo he ka mihringpui ka chen ho na lei a ka dam lai ngei ni unau teu kumin chu Pathian ah harh teh ang u ka tia ni kan lam zo mi kan an khum a mi kan ti na in tawngkam chhuak chu khawngaihna tel khawnge awm tak khawnge kan tih bo Hmangaihna thil tih nei ni rawh se. Ka hriatthiam em em chu mahni mask hma khan Aizawl bazar ah khan ka unau te u, ka thian te u, ka pawisa ka ti bo ka chap zawih zawih ni. Mahse entir nan a khawngaih thlak e tih ringawt chu thu chauh a ni. Thil tin kha hei kawng man an tih khan thil tih a ni. Chuvang chuan biakin a lam reng reng te hi thuhriltu ka nihna angin a tha lai chu in insiam tha turah ka ngai a, keipawh ka insiam tha ang a, sawisel lam hi ka duh lo va, kan Pathian hi chu cheng thumin A nu ho in an hralh a, a neih chhun pawh a ral a ni. Lalisua i pa i chhun dawn em le? A neih chhun pawh a ni chu a chan asin. Nun chan apiang a humhim ang a, nun humhim apiang a chan a ni. Ka ti thin, kan an lam a, kan lam zo mi, kan an khum mi kan ti na a, Lalpa ka mi te kan ti na thin. Mihring pui hi lawm le, in hmangaih tur ti chuan vanram luh tur a ni. Ramhuai kan ramhuai lir i biakinah ten kan lam thin a, chu chu keimah pawh Kraws rama ka awm lai chuan Piangthar tho siin mihringah chapona chen awm thin, ral thei lo nun kha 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 kan sel ila thawh lehna ramah awm tawh ila ka duh a, Vawiniah hian EFV i phone khawih danah te mu thei lo khawp a chhungte kaih thawh ngai a, taksa chau khawp in i awm em? I mit te fiah lo ta se i van kawng hi i chhiar thei dawn lo, i lei thei i ni lo, i part hrang hrang kha chuvang chuan i mit te i duat anga i taksa te khawvelah hian FB kan FB pawh hi dik tak chuan Keimahni pawh kan tawn tho a nia kan sawi hmel tha tha kan pian thar hma pawh kan light a maw hmel zawn dawn pawn a in light te i var thak thak thei a ni. Tah chuan kan taksa in a tuar a maw nei sehna ni chuang lo ta a tiang khan a then lah nalh takin an inchei a han bel chiang ila a lem hei hmel chhe tak te an ni. Khang kan thil tih hrim hrim ah pawn Pathian hlat nan hmang lo ila kan phone te pawh thil tha hmang ila maw nih loh chuan Chhungte min kai tho a chu ina chang hre lo khawp ten chutah chhungte hnek duh mai. Engah nge kan addict leh kumin chuan Pathi tunah hian buaina hrang hrang kan khawvel hi indo hi an chak tawh em em a Bible a sawi. Khangah khan thla khawimah hmun hi mah awm lo Lalpa hi ni. Thlamuanna dik tak bawm te silai te lo puak ta se ka mihringpui te u i thla muang em le? I nupui pasala i thlamuanna chu engmah a ni lo. Mihring in hmangaihna chu engmah a ni lo. Silai mu pawn a kan kan thei tur ang chi Hmangaihna Isua hi han nei ve mah teh. Chuan Lalpa hi keini TV ni ila Pathian hian remote angin min control se kumin chuan ka duh a. Engkimah kan thil tihna ai upa zahna te, eizawnna te, mihring puia kan tawngkam chhuak te, kan lawfa chhawr te emaw, kan hnathawk te emaw, mi zawng zawng mi te ber chunga titu Lal Isuang khan tin duty na hmunah maw doctor te nurse ah pawh in hah anga damlo in enkawlna in vaiin kan induat a ngai a, tin hei zan dar sawma kan police duty te pawh thlarau mit var se ka duh a, hemi ka thusawi kal tlanga inhriat chuan I Pathian hnenah rawn zel la man tur dik tak te in man anga man tur lo te in man thei a, Pathian mite pawh in tina thei a, ngaihdamna chu Pathian atanga chhuak a ni. Hmelma nei lo chu hmelma siam loh hi a ni a, theih hram hram chuan kan tlawm anga, mahse kan tlawm thei lo chinah chuan Lalisua pawn ka pa pawh hian mi dik a tanpui a, mi dik lo chu a thin a rim ve tho a ni. Chuvang chuan sual lam kan huat a ngai, kan tlawm leh lutuk pawh Setana luling thin a. Tin, ka sawi duh chu kan ramah, hei Mizote chu zawn chhuah ram kan ni a, Lalpan min zawng reng a, Israel ram pawh a hran a va pem ngai lo, helai hi zawn chhuah ram a ni a, Lalpan ram a tih chuan Israel tawng te pawh kan puang dawn a, an luhlul vanga Israel ni ringawt lo khan. Chuvang chuan Mizoram hi tunah Kristian lo, lo tling hang Setana fapa te pawn an mit a la dawn a, khawiah mah hmun hi a awm lo, zawn chhuah ram kan ni nang, Mizote nu leh pa anga tawng dang neih pawn induat a ngai a. Ih chuan chutiang chiah chuan Mizo sap ho hi kan nu leh pa ang zawk khan kan ngaih ang khan Mizo ten kan ngaisang ang khan chuvang chuan kan ramah ih Mizo te pawh hi tawng dang neih pawn nu leh pa min ngaih ngai min tih duh dah kha a chiu khatiang chiah khan ih tawng dang neih pawn Mizo te pawh hian kan hmangaih a kan duat tur a ni. I nuna thaw min pe tu ah van lo nauvang a chahna Kalvari an dang lo kan ti a, bomb te a puak chuan kawng kan zawh a kan zai a mahse kan han him leh deuh chuan kan inhmu si kha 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 Lalpan a duh lo a ni. Chuvang chuan Pathian ai pawisa innghat avanga tual thah mai te sawma pakhat pawh a satliah a, Pathian malsawna duh vang pe mai satliah ni lo khan i nunah Krista nen i leng duh nem, Lalpan a hre chiang che. Tin sawma pakhat pawh kohhran ei ru tur anga ngai an hlim lo a, mi pawisa hi kawl ta ula in rilru hang in tih bo chuan maw? Khatiang khan in pe nih chuan lawm takin pe rawh u. Aw chuan thil pek hrang hrang kut dawh pawh an lo awm thei. Kan ramah home te TMT te kumin chu ka sawi duh a, a thawktute pawn in in fahra enkawl te duat ula ka duh a, an ni ei loh ai chuan nangni pawh ei lo ngam ula ka duh a, tin Pathian min chhinchhiah sia in sual e ka tihna lam chu a ni lo, thuhriltu Lalpan ka nihna angin min sawi tir tlat mai a, i in duat ang fahra te pawh Lalpa mite an ni, tin rual ban loh edik zu hmun sahmuna inthlahrung sual anga inhria te pawh An hliam a na tawhna laiin kan hna te over lutuk a in thawh tir chuan an tlan bo zel dawn a, kha kha thawktu te pawn hria ula ka duh a, kawngkal chuan an khawngaih a pawisa an pe ang a, e chumi kal tlang chuan e nangni pawh in ei tho a thawktu te pawh khatiang chiah chuan in hah bawk thawktu te pawh chuan damlo in enkawl te fahrah te rualpan lo pawn hahthlak tak tak an awm ka ring a, ngaihdamna rilru pu ula Thunun an ngaih hunah tha deuhin Pathian thu hmangin hrilh ila, chutah an zawm lo i tih theih loh chu Lalpan a ti mai dawn a, in vai khan in hmangaih tawn ula kan in hmangaih tawn a ngai a, thawktu in zah ve bawk ang fahrah te TNT te pawn khatiang che thawktu pawn hmangaih ula tin Pathian thui Bible chang chhiarin hre dik vek mai ila mi ina kan biakinah te thusawi an lo chak chuan Amen ti ila an sawi dik lai kan la anga dik lo lai kha lak lo mai tur a nia. A kan hrilh ve reng a lawm hrilh lo kan ni lo tih ang rilru pu kha put kha chapo na a ni a, mi kan tawng trai dam a nih pawn a lawmawm, va hriat zui pawh a ngai tawh lo, Lalpan min hmang a lawmawm e ti ila chuan bo bo zawng zawng ah fapa bo te hi Lalpan a duh a, i thil tha ber bo tas ei buai dawn, ho te ah motor car te insut palh a insual duh mai thinrimna i neih dawn khan thinrim lo daih la Setana kha Hri pe ve daih ta che. I natna cancer a maw i mang anga thi tura i inngaih khan a Lalpa awm e, a Lalpa i kutah ka innghat tih la, han dam daih teh tichuan Setana kha enge break down maw rilru hahna i siam dawn ta a ni. Chuvang chuan hote motor lirthei te intai avanga insual duh mai ang chi te kha a tha lo a, enge an thusawi te ngaithla ila inngaidam tawn ila hei Aizawl khawpuiah pawh lirthei a tam em em a, Engah pawh tawhsual tawh theih hrang hrang, duty chi hrang hrang, doctor, nurse te a sipai te pawh in hah vek tih kan hria tin kan ram sipai te pawh in tlawm a, Lalpan a duat chu a hmangaih chu khatiang chiah mipui pawhin a zah lo chang te pawh an nei khatiang chiah khan sipai in nih avang te pawh khan nangmahni a pawng ka sawi duh a, dik mi dik te tanpui ula mi dik lo chu hnawl ngam ula Pathian ah au tam ula tawngtai tam ula a na zawng Pathian mi te pawh rilru na deuhin mi dik te in lo man thei a ni dan hi Kan zawm tur a ni a, Pathian pawn a phal a, amaherawh chu thlarau subject ah chuan eh Pathian aiin kan ropui lo tih hria ila, kan mihring pui hi kumin ah induat thar leh ila, ih hremhmun leh vanram ticket lo book ve rawh tih banner ka nei a, a hran chu aw awi awm lo in ti mai thei hremhmun ticket hi, mahse ni ti hian zu leh sa kan tlan a. A lut chu sual ni lo kan ti a, kan inchiu a, a lut a kha a vung tawh a, mi hmuh ah pawh ka tlin lo chuan ka thlarau a tling lo. Tichuan zunghmun sahmun tlawm i inchungin i tlawm a ni maithei, i rilru thianghlim a ni maithei. Mahse i taksa nawm chen nan Pathian in i ti khaw lo khan maw, i tling chuang lo, i rilru tha mah la, tlawm mah la. Chumi vang chu a zavai rilru taksa pumin Pathian in hi ti thianghlim tawh ila Zoram mipuite rilru bawlhhlawh leh an peih leh phun peih leh A mi dangte ngaih theih loh te hi i nei tawh lo ila, tang rual ila, inkhawngaih tawn ila, inhmangaih tawn ang u. Tuna khelaia ka ding ang hian in ding ve thei. Kan ropui bik lo va, mi ropui lo zawk kha Lalpan tlingah min pawm a, amah kan hnaih a, min hnaih zawk a ni. Chuvang chuan kan ram hi khawiah nge kan bo le? Krista ah kan haw a ngai. Zawnchhuah ram kan nihna angin Lalpan min check reng a, Lalpan min ekhrei a, a mite leh a mi lo min rem dawn. Chuvang chuan hremhmun ticket hi nitin kan book, ka book duh lo pawh ti ila i book tho tho kan book a ni. Chuan vanram ticket pawh hi kan book. A chan chu Pathian neitute chuan i an zaidam a van nun tlawmna nun te khawngaihna te dawhtheihna te kan zir chhoh vek zawk a ni. Chutiang chu i zir ve thei tih ka hria. Ka thalaipui te u, ka member te thalaipui te u, ka nu leh pa te u, a zir theih a ni. Zaidam te, thin ur lo te chu chu vanram nun a ni. Mina min tihnat pawn i pa hnenah tawngtai la, Tichuan i tawngtaina kha Lalpan a hriai pindan chhungril kha tih ka chiang. Chuan Bethel te ramhnuai a la tak tak a va kal a ni lo, helai kan Bethel Pathianin a koh cheu nih chuan a tha. Tin bumin awm suh u a ti a, eng emaw kel kang harna te pawh a tha ni amaherawh chu Lalpan chumi ka rawn kal dawnah chuan power an nei anga a tia, eng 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 emaw lo tla pawn se lo tla rawh se. Lalpan a hria engkim mai hi sakawlte chungah pawh thuneitu a nia. Setana hi chu ama tir ve tho nia zo Zopa a fiah lai pawh khan i Lalpan a tir a, a ring zo em em a Zopa pawh kha mi rinawm a nih avang khan mahse Setana kha a tlawm a ni. Chuvang chuan eng emaw power chak tak tak tih dam rawngbawlna pawh a na zawng a lo tla chawp chawp kha ring suh nangman khawn var i nei i theih lo chinah chuan Lalpan a pui ang che. Lalpan a rawn kal khan fapa anga Isua Krista a rawn kal pawh khan ka thiante u mi zawng zawng kha a ti dam lo asin. I a duhtute tak tak kha a ti dam a, tun hunah nga phei chuan khawlaiah duh duhin Lal Isua chanchin sawi hi a ngamawm lo, min vawhlum duh mai ang. Paula pawh kha an deng hlum a, mahse a tawngtainah chuan Isu maw phur tir suh a ti tho, engvang nge i chanchin ka sawi min deng hlum a ti lo. Chuvang chuan Davida ang khan awm tum ila, sual lam huai la, tha lam lawm ula, mi tha lo na nana chu enkawl mah ila, kawng lehlamah chuan I kan chhungkua sual pakhat awm se mei meiling te reuh te alh ang hian a lian thei a, kan tlawm leh lutuk pawh hian a alh lian thin a, a hunah chuan i fa chu vawrawh a thi dawn si lo a a tia. Chuvang chuan kawlh a ngai tin ka sawi duh em em chu tah hian media kaltlang thu te Lalpa zara Pathian hi i ropuina ka hlan tih ngai lo va, amah zawkin mal min sawm a, min chawimawi zawk ta a ni. Chutah thu kan sawi rei tulh tulh a, fiamthu ah te hian a chang ang tih ka hlau a. Pathian thlarau chu chibai buk tu ten thlarau leh tih tak zetin chibai kan buk tur a ni. Kan sawi ring tulh tulh a, mi min fak avang uan a chapo a fiamthu hi ka duh lo va. Kan Pathian hi a zahawm a, a ropui em em, a rethei a ralna kan neih chhun pawh kan chan tur a ni. Zawl neih der te chu maw thu hril reng a kei Esther-i mipa thlu ta ila, dawt sawi ta ila, chapo ta ila maw? Chuan Lalpan min chawimawi vang inhlawh te hreh ta ila, hnathawh te hreh ta ila, Chu chu zawl nei der chu a ni ve thei sin dik tak chuan thu hril chu Lalpan malsawmna angin ka sawi leh ta nih chu. Chuvang chuan zawl nei dik tak te chu mahni thawh chhuah pawn an nung a, mi in kohhranin chuti zatin pawisa ka ruain che tih pawn ngai lo ve, in theih lo ti suh u, amaherawh chu in phal a nih chuan tlem te min pek chu ka lawm e in ti ang a. Chuvang chuan Lal Isua chuan thisenin ka sawi thin ang khan min tlan a, pawisa in min tlan lo a ni. Aw ka unau ka thiante u, zawl nei dik tak te nungchang chu vawi nia i thiante inah i leng dawn a, ka rawn leng dawn i ti i leng leh leh lova i inghah tir a, i rinawm lo tiraw? I kal theih lo pawn sawi ta che Isua hmingin maw? Mahse i pa i hriat chian chuan Isua Krista i hriat chian chuan i rinawm ang i leng ngei ngei. Khatiang khan rinawmna kha biakin temple intihchakna piah lama thlarau lamah hian Pathian nen kan indawrna mihringa i rinawm khan vana i chak. I mihringpui i duat khan vana i chak a, mihringpui sual pawh eng angin thinrimin hnek che lo tum che maw pu si lo la mahse nangmah kha i dam hma ang ngai dam hma rawh, va thinrim ve lo la tlan chhe daih rawh thei hram chuan hmelma nei lo la tlan chhe zel rawh i dam anga amah kha a hreawm dawn zawk a ni, eng ang pawn va hrilh mai la a sual tho tho tawh avang khan keini na tih pian thar thei ni lo, kar khat keini thu hriltu entirna speaker te pawn va awm chilh. hrilh mai la, thin ur te, zu heh te, e nuai khat ka peng che e si ka fapa lo enkawl rawh ti mahse a theih chuang lo, amah in chhia leh hrehriatna nei a duh thlan hunah chuan pa a tih hunah a pa chuan a kai ang, in fate in kai thin ang a, in fate in kai khan a nu min kalsan min kai leh rawn ti aw bawiha a ni maw tih in kai ang khan Lalpan a kai ve dawn tho tho. Chuvang chuan Setanik ah pawh inthawi mahse a nu ah beidawn hunah chuan a rawn haw leh ang. Kumin hi chu hei Kohhran Lalpa te tan Kohhran mi te tan harhna a ni a, a lehpek scan chu eng nge ka sawi thei lo. Ring lo, piang thar lo, engah mah Pathian ṭihna chang pawh hre lo. Chapo em em ang chi te, mi kawlh sen em em ang te an harh ve hunah chuan nang leh kei Krista mo neihtu te chuan inpeih in in buai tawh dawn lo. Chumi harhna chu ka ngaina lem lo a ni kei chuan. Tun kumin hi chu kan tan kum tha a ni dawn a, kum tha lo ah in ngai nih pawn kum tha ang khan Lalpa nen in hmang thiam tur a ni. Kum tha ka sawi awmzia point tak chu ṭam te hri te tla mah se hing ve lo eh lawm ve tho si Lalpa chawlh nun silai pawh lo puak se Amen. Tichuan maw sam te hi i upa tawh lama tar tawh pakhat mahni ah hming ka sawi lo nga lunglei nu a nia a mawi ka tia Pathian ropui zia ti langa a ti a dai dum ve lo ta a ni. Mahse a dai dum ve lo vang kha mi dai midang kha an dai kha kan sawi sel lo a a nih phung ang khan E a, a nge a ti var a, mahse thenkhat chuan i inti tar e mai chu ti kha ti tiin ramhuai aw kha a hre ve thin, a bengah, a, ka ngaihdan chuan a bengah khan brick lung a hnawh duh mai ka ring. Khatiang khan ramhuai kan ni em le, mi sawiseltu kan ni em le, mi sawiseltu ai chuan mite hi fak ila tichuan an tha thei ang, tichuan ani pawh khan a sam a var avang khan a dai loh avang Pathianin a nih phung anga a pek avang khan chapo tur a ni bik lo, kan hrethiam em aw kan hriatthiam ka ring a. Chapo lo se mi hi an nihna ang angin Amen sak thiam ila maw? A tha lai in hrilh ila, a chhe lai chu a tha lo tiin i hrilh ila, an zawm lo nih chuan ka hna a ni tawh lo. Tichuan kei Estheri pawh ka inchei dan dress kha ka ha lo teh, chutiang khatiang ti se mipui ka thuhmun thei lo. Ka ti lawm seng lo a ni ka unau te u. Chuvang chuan ka buai lit tuk ang, hei ka lum thla vel anga pulpit atang ten ka tla thla vel anga a dang hak zel ka tum ang. Krista nen a zawng zawng thlarau chibai buktute chuan kekawr bul pawh ni rawh se tih tak zet a kan tih a ngai. Tin, Mizote chu puan kan bih ṭut chuan keini ram chu kan tak bik a maw kan tia. Puan bih ṭuk siin thil pawh ru thei, dawt thei, chapo thei, mipa hmeichhia tlu thei kan nih si chuan kan tenawm min hmu chiang lutuk Lalpan van camera atang khian min hmu chiang lutuk a. Nang pawn ruk ru chu in i hre thei ang khan min hmu chiang a ni. Chuvang chuan mi hi an nihna ang ang ka amen thin a, he ka sam half colour hi ka sawi thin. He half colour nun hi chu cross ram a ni. A full colour hunah chuan thawh lehna ram kan awm thei ang. Mi inchei danah lotion te an siam chhuak a, mascara hei kei pawn ka hmang a maw? Nalh tak maiin kan inchei a, confi takin vawinia Pathian thu ka lo sawi thei a ni, a chanchin, Isua chanchin kan sawi dawn a ni. Chuvang chuan mi ina confi taka ka sawi theih nang in tha i tih loh pawn ka nihna ka address awm dan duh dan ni tlat a, i tih danglam thei pawh a ni lo va ni. I i chezia chu pangpar angin lan tir aw ti. Mahse Lalpa in thinlung tlawm te a chawi mawi pangpar chu a ni mai a ni. Chuvang chuan i inchei danah lotion te doctor puithiam ten Lalpan malsawm vek a siam chhuah thiamna finna pe vek a ni. Bakilh siam te maw? Chuvang chuan khang ang nen khan ho deuh han ngaih ruat ta ang la, mi incheina chungchang kan sawisel ka ring lo. Kan ramah tawng ram huai kan tam thin a, kei pawh ka fa aw kei pawh ka ti naupang ka ti thin a, ka incheina race ah hian in fate emaw an nu leh pa te pawh in fate incheina pawh sawi sel reng ula an duh zawng an lei ve ta a, chutah rilrunna deuhin i ti beidawng thei tlat a ni, a awm tawk chu i hrilh ang. Chuvang chuanin kan incheina race hrim hrim ah te pawh hian I mi Lal Isua chanchin ngaihtuah tlawmna nun nei ai chuan mi incheina te kan buai a ti lo deuh kan tia, mi nih loh pui han her danglam tum te a tha lo a, he ka sam half colour ang chiang kan rinna te kan half colour thin hi a tha ka ti lo va, chuvang chuan full colour tawh ila Mizoram mipui te har ang u, Pathian zawn chhuah ram kan nihna ang hian i har tawh ila, sawiseltu nih ai chuan mi faktu ni ila, tichuanin. Hemi finna remhriatna incheina te Lalpa hian mihringah finna a pe lo sawn te maw? Nal tak taka inchei theihna hmelchhia pawh tha thei tawh a. Tichuan hlim takin miten an leng ve thei a, an leng a, an inkawm thei ta a, confi takin an zai thei. Chuvang chuan mascara hman avang Pathian a hre lo a ni ta lo a, a nuih a nuih nasat avangin Pathian a hre lo tihna a ni ta lo va, a tawngtai i khat avang hre lo tihna a ni lo, Bible chhiar chhuah lo vang a fulfill lo tihna a ni lo va, pakhat tih tak zet a, Pathian hnenah tih tak zet a Lalpa, Amen. Vawiinah chutiang khatiang ka ti dawn Amen a tih ringawt pawh Lalpan a lawm. Tawngtai sei deuh a ngai lo, va tih duah a ngai lo, zei kual a ngai lo va, Lalpa vawiin ni hian ka leng dawn a mi tan malsawmna ka ni duh a ni. Lalpa tih ringawt pawh Amen ringawt mai rawh. Chuan tih tak zet a i chhiar chuan Lalpan a lawm ang a, i thinrim duh a i tlan chhiat san chuan Lalpa a lawm zel ang nangmah zawk kha i inhneh thei a ni kuminah hian tih ka hria a. I harsat lai, i pawisa bo lai emaw, kan rethei lai maw, kan beisei anga rawngbawlna a kal tuan lo vang pawn Amen thiam ila a lawm awm ang a, tin i kan ramah pawh thuhriltu tam takah pawh kan dawn te Pathian thlarau dik a ni ngem le, thlarau na zawng hi ringsun te kan hlau vek a, a pawlo pawl tih chhungah te kan buai a, mihringah chuan indona a ni a, vanah indona a awm lo, pawl hi chu intihchakna a ni, buai lo ila inhmangaih ila a goal a chu I ram zawng zawng a chanchin tha hrilh a, thil siam zawng zawng te leh kan mihringpui zawng zawng a nuna thaw min petu za chungin i chanchin tha hi hrilh tur ber a ni a. Chuvang chuan Bible chhiar thiam avang emaw chapo a ngai lo, English i thiam emaw thiam ngai lo, tawng thar pawh i tawng dang i hman ngai lo, i va hman khan tawng thar tho a nia. Va rau teh chiam a tawng hriat lo phuah chawp chi pawh a ni lo a, unau te u, a tawk te Jehova Jireh chuan min hruai sela, tlawmna khawngaihna atang hian thlarau malsawmna vanram nun kan tem avangin Vawinia ka sawi kal tlang te khan inzir zel ila, Bible chhiar thiam miah lo pawn Pathian i mia ber pawn a hman chuan tha takin piantharna a chang thei a ni. Kem luh ngai lo pawn a awm hmunah tleng kem luh ngai miah lo pawn Krista tlawmna, Pathian ṭih chunga thil tihna te eizawnna te awm tlat chuan mi Pathian nena a awm chuan Pathianin a chawi mawi zawk a ni. Chuvang chuan tumah hi inchhuang thei, inhmusik thei kan ni lo va, inkhawngaih ila, lungrual ila, tichuan hri dangte pawh lo leng mahse Lalpa nghaktu kan ni thei dawn a ni. Chuvang chuan Setana hi loh tur a ni lo va, amah pawi chhan ngai zawk a ni a. Tunah i Covid karah khan tam tak chu piantharna nun te kan nei a, tu kumin hian a reh kan tih lai pawn a reh bik chuang lo va, i Pathian hian min khawngaih hun min pe a. Tin, Covid avanga nge chawlawlh te kan awm ta, tin a thlan ho ngauh ngauh pawh tunang kan chawlawlh tho. Biakin hawng mahse kan peih tak tak tawh lo lam te pawh tiang ang khan a nih vang hian Biakinah zawk tak te hian Pathian mi tak ai chuan ramhuai lam te kan tam a. Tin, Pathian hi i a nge a hausa pawp pawp lo tih ka hriat em em na chu fapa anga rawn kal pawh khan in hria anga in Pathian hi chhun tur a ni. Fa ten pa te chhun lo chu maw i fa a ni lo min a min ti mai dawn i ni hei ka pi fanu mi fapa aw ni a va chhun lo che ve Setana ngei chhun dawn Lal Isua Krista chuvang chuan thu hril tu rethei nih hi a tha a maw ka ti thin a ka chanchin sawi tun ka dil ka ding lo mi min khawngaih se ka tihna lam a ni lo Mahni thaw chu a nun te hi a pawimawh ka ti a, hlawhtlin loh chang chu awm ang. Pathian mite reng reng Daniela te pawh mei a lah khanin maw an tla a, mahse Lalpan a thlamuan hlawt a vasa ve mai lo thei bawk asin. Chuan Paula pawh an deng hlawm kan hre tawh bawk. Chuvang chuan Pathian mite reng reng hi an nuam lo maw zawlnei tak te chu thuhriltu tak tak te chu. Chuvang chuanin an rethei a ni, an rethei. Keini chu mei alah kan tla ve lo a ni maithei. Lalpa pawn a tawngtai kha a ring, midang tawngtai zir lo. Kei pawn Paula tawngtai ka zir dawn lo, Mosia pawh ka zir dawn, anna chu ka nei ve ang. Ka pa te chu ka chhun ang, Isua Krista chu i pa i chhun dawn nge Setana i chhun dawn tih kha ka zawt che a. Chuvang chuanin Indona filah kan awm a, hnehna kan chan theihna tur chuan Pathianin ramhuaite chungah pawh thu pe thei tur khawp a malsawmna kuminah hian i duh a nih chuan tlawm phawt rawh, thinrim i dum pawn rim lo tlat rawh, rawktu a rawn kal pawn ngaidam hram rawh, tichuan Lalpan malsawm chenga i eng chu mi mithmuah eng dawn a ni. Chuvang chuan biakinah te hian i ramhuai vek ang hian lam tawh lo ila ka tia, mihringa che thin ramhuai hmuh thei lo, a hnek thei bawk si lo a, mihring kawchhungah thinrim ka duh chuan a rawn pun lun mai, ka rim lo daih zel khan Setana kha hri kan pe, i cancer hri pe rawh le, i thinrim hri pe rawh, hurna hri te kha pe daih rawh Setana zawk kha mi thianghlim lo a ni, chhan ngai zawk a ni, chuvang chuan khawvela i lerna hri te kha Maw, pe rawh le, i nupui kalsan a hri te, i pasal i kalsan a hri te, midang i tih duh dan a hri zawng zawng Satan an nei ve tawh sela tawh kumin chu tha deuhin bul tan tiang hmia, kum thar, rilru thar, taksa thar i nei tawh ila, hnunglam thil hi paih ila, kan incheina mawi ringawt ni lovin rilru zawng zawng taksa in thianghlim ila, enge tih theih ka neih, tawngtai mi lam mi an talent a tha vek. Thuhriltute pawh Lalpan a la dah zel a, kan la van nei a. Nakinah thuhriltute an tawh vek hunah phei chuan mang angin lo harh chiam mai la, Lalpan thawmhnaw lui kan hak duh lo kan paih ang khan min paih daih thei a ni. Chuvang chuan thawmhnaw thar in inbel ila, helaia kan din rei tulh tulh avang hianin. Heng hlauh lo chapo leh viau singa miin min fiam lek se zel a va dah duh mai ang dinhmun kha Estheri pawh ka ni thei a, khatiang ram kha chu kalsan ang u aw, a tha lo a ni tih kha kan hriat sa a ni a, in hre lo lo sawi ka ni lo a, in hriat sa thil tha tih ka duh nain thil tha lo ka huat zawng tak chu ka ti thin a ni. Vawiin thlang hian Pathian fate hian amah kan chhun lo avang hian Setana hi thu pe thei loin min ngam ta a ni, a van pawi em, ramhuai te zawk lo hlauh te, tin kan unau khi lampang Myanmar lama buai te pawh umm a tawp dawnah chuan ka pa tin an au a, Pathianin a chhang mai ang a, kei a tih theih a ni lo, Lalpan a tanpui mai ang a, tin Mizoram a awm chu tawng dang pawh ni se an tlawm a, Mizo rilru an pu vek a, ka duat a, an ni lam ka hmangaih lo lam ni lovin ih kan ram hi zim te a ni a, Chuvang chuan inthahna te tiang chi hrang hrang hun hnuhnungah chuan an tam a, addict avanga thi ta te chi hrang hrang kan tam em em laiin chuvang chuan ka ngaihtuah thin a, Pathian aia pawisa innghat te hi Lalpan a duh lo, hman chu kan hmang tur a ni. Tuna khilai buaina te pawh kha harh phah nan hmang se ka tia kei chu kan unau Burma buaina te pawh hi ih Burma pawn tha deuh deuh in awm laiin hei pakhat sawi duh ka neih chu min ngaidam ula ngaih lo lamah ngai lo ula Burma hianin mi tha tak tak in awm lai hian a tha lo 2 khat hi Pathian thaw min pek hreuh hreuh ah hian in awm tawh chuan mi mi pakhat kan unau Burma sual pakhat in awm tawh chuan ih tlemin in in luhlul tel ve tlat a in pawi ka sawi in chuan min ngaidam ula a tha lo ka sawi nih chu Mizo ah pawh kan awm tho a ih khawiah pawh mi tha lo chanchin bik ah ka sawi dawn nih chu In lu an lung hi lian tawh em em thin a, hei insiam tha thei ula, Pathian hmingin ka ka unaute, ka banmapui te ka chah che u a, ih a tha lo pakhat in awm tawh, in lung hi lian em em a, ih in lung a len tawh chuan ran 30 enkawl pawh nuam ta a ni, awmpui te teh khi nan kan la a, ih keimah chuan ka la hrang lo, a la tawh te atang a nih chu ka sawi, ih chutah lawh pek that tu ten nei lo chuan thil ru tlan bo duh mai, tin kan awmpui te an thau thu chu kan fate che rang ram hian Kan vai hianin inhmusik tur kan awm lo, kan tha vek a ni. Inhlawh duh mi pawn i pawisa in duain inhlawh a, a neitute induat mai tur. Khatiang khan hlawhfa duh mite pawhin i inhlawhfa chawr te inhmangaih anga induat chuan in inrem ang maw? Setana kha a che thei lo. Chuvang chuanin tunah hian Pathian aiin sum hi innghat lo ila, tin kan unau Burma te pawh fel tawh hi chu in an fel khawp a, tunah eh khi lama buai te pawh ka hria a, Kristan min hriattir a. A, a tawpah thih dawn dar karah chuan Setana kan au lo, Lalpa kan ti. Chuvang chuan Mizoram te chu mi tlawm Lalpan a kan nihna laiah min chawimawi avang hian kan ram hi mi tam tak min lo la it dawn tih hi a chiang em em a. Kan tlawm leh lutuk a sual pawn min ngam a, a tawpah pawi sawi lo te nun, Speaker Pastor te nun chan te kan awm teuh mai a, Beram tha chu enkawl a nuam, a sual ho hi enkawl har tha, anih chuan Beram pu tha i ni dawn em? A nih leh nang Beram i tha ve dawn em? A vai hian inrem a ngai, Beram te pawn Beram pu Speaker Pastor in mamawh. Pastor leh Speaker te pawn Beram tha min puitu tur kan mamawh asin. Chuvang chuan vawinia ka thupui ken ang hian harsatna pawn Isua nen, inbuaina pawh Isua nen khawiah mah hmun him a awm lo asin. Aizawl pawh him lo, Lunglei pawh him lo, Krista nena kan len dun chin chiah ka mihringpui, khawngaihna hmangaihna ka hlawhfa chhawrah te, ka hnathawhna pui leh pu ka duatah te sin a lan. Chuvang chuan hrui khat in vuan tawh ila, ih hei kan sawi rei tawh dawn a, sawi tur tam viau mahse Lalpan rem a tih hunah report hrang hrang te kengin kan rawn la kal zel ang a, chuvang chuan tuna ih eng nge thalai te tawp ber a ka chah duh chu Nu leh pa thu awi te tlawmna nun neih te maw? Nu leh pa te pawn fa te duat te hun hi kan nei rei tawh dawn lo a, Noah khan lawng a tuk ang khan hei far thing te kan keng ta a hun tawp a ni Noah te lawng hnai chan a, khami chhung chhungkua in hmangaih ula lo in duat rawh u, lo in then pheng phung su nupui pasal pawh a ai tha an awm zel in then mah ula A chhe ber pawh nih thei a, tha ber pawh lo induat rawh u, van nun lo tem rawh u, tiin ka tha lai te ka chah duh pawh media ah in khawih nasat lutuk avang pawn in mit te, in mit no te Setanan a la thei a, in kut zung tang hmang khan Bible enna tur te in taksa ti chawm awlh a, in thih khan in thlarau hawhna kha Isua nge hremhmun ah nge hremhmun atang chuan in rawn let thei tawh lo, he tuna i dam lai hian in uluk rawh le i in kha chuvang chuan Tlawmna nun nen khawngaihna nen i hmelthatna pawh Krista nen aw, i hmelthatna pawh Krista nen ni sela, zan rei tak tak online hring dup dup a, pawimawh khawih ni hrang si si, Pathian thu pawh en sen tih awm lo post pawh kha miak pawh khan muthun te insiam thiam ila, tichuan Pathian pawh kan chungah a lawm ang a, Setana pawn hmun a chang thei dawn lo a ni. Tin, mi thusawi ngaih thei lo ringawt te, talent a inang lo a, then tawng thei deuh an awm a, then tawng tlem te, a then biak pawh uk tih ang chi. chi tawng mang lo. A then fiamthu duh em em mi natna pawh ngaihtuah lo. Mahni chauh pawn hlim pua pawh khang pawh kha dawh thei hram hram ila, mi va ti let lo ila, tlawm hram ila, tlan chhe zel mai ila maw mi min hnek dawn pawn chuan a nu a ti let ve lo ila, a tha thei mai ang, a tha thei lo a, a tih zel leh tiang khan mi min chhaih kual hnuah chuan ri ve chawt ila, dikna lal tiang Lalruat Mawina a sak ang hian lek tawh ila, kan za vai an inkhawngaih tawn ila, inhmangaih tawn ila, tin kan power dawn te tihdam rawngbawlna kan neih pawh hi chapo puina ai chuan Lalpan min hriat darh sela. I chapo lo i tih pawn chapo hi awl khawp mai nia. Chu heta an TV a thu kan sawi zawh chiah pawn inhlawh ngam ta lo te, incheina ringawt buaipui kan awm thei a, inhlawh ve tho te kan ngai hei kei ki sawitu pawh hian ka ti a ngai tho. Chuvang chuan i tunah ka subject lo ah mi lo tawngtai la ka inah lo leng te a kohna ka dawng lo tih chi ni lo. Tlawmna nun nen inthawina aiin thuawina nun kal tur kan ram mi lar tam tak pawh in hming sawi lovin tawp in tih chin in nei, lar in tih tawh chin in nei a, in rilru tih nat ka duh lo, in insiam that ka duh zawk mai ni. Isua pawn thu thu tha sawi thin ang khan ka pa ang khan ka duhsak vang cheu ka hmangaih vang cheu ni. Nangni pawn heti deuh hian Esther kal rawh tiin tam tak min hrilh in duh ang khan tin Pathian thusawiah mi rawn a ngai lo vai nia han tumah ka rawn lo Isua in a sawi tur a tih chin ama chanchin ka mihring pui te han ka luang ve ta pawl hrang hrang pawh ni ro u pawl chhuak pawh ni ro u e kei chu Baptist hnu ka ni a mahse ka mihring puiah ka fe chhuak a e chuvang chuanin hmangaihna kei chuan ka nei lo keimah awm lal Isua hian Nangni enkawl zo lo tur khawpin hmangaihna nei lo a ni lo. Hmangaihna nei ni mahse a thik tu pawh chhia. Dam lo kan tawngtai te pawh hian tiamkamna neih loh te phei chu a chang chuan ka ngam lo va. Pathianin chutiang khatiang ti ruan te ti leh ngam lo te. Chuvang chuan tlan chhia bo ang kan tam lutuk milar zingah pawh awmhmunah hahdam taka bawl tum mi kohna ka subject ni lo han tiang te kha kha ching tawh lo ila, dik inti lo ila a a tha vek mai a. Min kohna hi a dik lo nih chuan Lalpan a hria tiin tlawm ngam ila, luang chhuak ngam ang u, tling lo ang u, rinchhe lo teh ang u, luang chhuak ngam ila. Bible ka zir chhuah vek avang emaw, ka sawi theih avanga hre bik kan ni lo, heta ka din avang hre bik a ni lo. I eizawnna i dawrah pawh rawng i bawl reng, i customer dawr danah te, i tawngkamah te, mi khawngaihna i neih te, a thil thlawn pek miin thil i zawrh a, an dawn a, ka pi chu ti zat, aw ni mai rawh se i tih ten mi nun i ti dam thin a nih kha. Chuvang chuan tlawmna nun Chuvang chuan ui kawm lo ila van nun te tem ila tichuan heta ka din ang hian in ni ve thei ni kumin hian kum tha midang speaker ngaihsan pawh a ngai lo thuhriltu pawh ngaihsang a nangmah kha khawn var i nei a ni a mahse Lalpan ABC zira si fel ang khan nangmah lungawi lohna nei chuan i i fel thei kei pawh he thuhril rengin hremhmun ka tla thei thil pakhat tihsual pawh Chu chu ka hlauh avangin inzir zel ila, tumah hre bik chung nung bik kan awm lo. Heta thu ka hrilh avang ka va fing fal bik lo. Mi a te Lalpan min thlang a, a Bible tih dikna zawkin i inhmangaih tawn ila, lungrual ila, kumin rei lo te ah hian i thi dawn nge i la dam dawn i hre lo. I haw kawng i bo tlat chuan maw i vanramah nge hremhmunah A awm ngei dawn, vawikhat kan pian tawh chuan mihring tan thih ruat e ti a, mi zawng zawng kan thi vek hman lo mai theih bawk asin, kumin pawh Lalpa rawn kal thut thei, lei thar vanram lei ngei ah han vanram din a duh maw Eden huan te kha awm, chu vang chuan vanram he haw Hallelujah Lalpa malsawm ang che, vanram nun tem hmila amah hmuak ila a hranpa vanram leh Pathian va zawn kha a ni lo, hetah i mihringpui i chenna maw I tekin ang kei thu hriltuin Lalpan mal min sawm chho ve ta zel se, keimah aiin ka chhungkaw dangte an lo chapo daih chuan in rawn leng anga nuam in ti lo thei. Chuvang chuan ka chhungte pawh ka hrilh lawk vek tawh a ni. Khatiang ang khan thu hriltu ka nih avang khan thinchhe lo ka ni lo, zaidam reng ka ni lo, hei thinchhiat hun awm mai theiin min rawn fiam dan a zir khan. Chuvang chuan i Pathian chuan in hmangaih tawn ro, in khawngaih tawn ro u a ti a, tumah hi hmuhsik lo ila, Hnuai nung berah awm ila, kan ngaihsan awm bik lo ni, nangmah pawh kha i ngaihsan awm, hei ka tih ang hi i ti ve thei. Pathian Bible a kal tlang hian vanram kawng vanram nun i zir thei sin unau. A vai pawn chhiar chhuak mah la, tlawmna leh khawngaihna i mihring puia Pathian hi awm a ni, thuhriltu te hi duat ila maw, rawngbawla feh chhuak te hi an dik emaw dil ang, kawr te hi su ta ila kan pitar putar te hi tichuan vanah lawman kan hmu ni, chhe thei tawh lo. Ka mihring pui te ber a ka tih khan vanah min record a ni. Hetah kut dawh bawm a cheng khat ka thlak. Cheng tam tak ka ei theih laiin fahrah mittui tla te ka pek te khan Pathianah ro ka khawl asin. An ei tur mai mai ka ngaih a ka pek loh khan maw ih Pathianah ro ka khawl thei lo a ni. Mi duang ka lo ni mai ni. Chuvang chuan fahrah te rual ban lo edik te engkimah i duat ila bawm dawh te pawh tanpui ngaih chuan i theih loh chu a phut chuang lo a. Chu chu ka sawi tam ber a ni a rawngbawlna hi a zau tawngtai mi la mi thil pek Kan thahnem a, kan za vai hian kan fel ka ti a, Pathian ṭih mi chu a lawmawm a, ṭih ve lo pahnih a khat avang khan i nun kha ti beidawng lo la, i pasal sual vang khan beidawng suh, i nupui sual vang beidawng suh, i tan ṭha lo nih chuan nakinah a sat thlak mai ang, chuan khami a sah thlak sak che nih pawn na tiin taksa nghawng tur khawpin i rilru lo siam suh, Pathianin i kawppui tur nangma tan ṭhian ṭha rintlak tur A ai tha a pe meng che, mi thentu ni suh ang che. Nangmah khanin mi thentu ni lo la, midangin min kalsan zawk rawh se maw? Isua Krista nun chu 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 ni, midangin an phatsan asin. Ka kalna apiangah Pathian ṭih mite, ka nu leh pa te chu an ni, a ti a. Pathian ṭih mite chu tute nge unau, mi tlawmte ni? Mahni mihring puih zawng zawngah pawh Isua Krista chuan a kal zel a, mi dik a tanpui a. Misual te erawh chu a hai lang, nang i huaisen dawn em le? Pathian nen huaisen la kum inah mi dik lo chu kan do ngam anga mi dik tanpui ang aw. Zoram nuam tak a nih theih nan lei thar chi ai mai lovin a Pathian lo kal tep tawh tih a buai mai lovin. Mahse tunah hian thlamuang lutuk chuang suh. Isua hian Jentail te nikin hunah Israel lam ka hawi dawn tih a hawi tep tawh kan huang dawn khawvelin min la nui dar dar dawn. Mahse a pawi ka ti lo Isuan ka hawi ang a ti tlat thianghlimna hmangin Kanaan ram kan lut dawn a ni. Tuna ka thusawi kal tlang zawng zawng khan media a awm dan tur te leh harsat lai pawn Isua nen kan mihringpui zawng zawng te u khilaia buaina kan unau Barba ang khan helaia silai te puak ve se Pathian thlarau thianghlim chenchilh ka ni em le? I Lalpa hi chu kan hria a mah in hre ve em le? Ka zawng zawng hi ah hian lalna a nei em? A lawm em le? Ka pa hi a lawm em? tiin i mihringpuia ngil nei leh zaidamin aw chhandamtu chuan min hmangaih em em a ni. A chanchin hi sawi ve thin mai la, sawi seh sawi hi a nuam tulh tulh a sawi zawh tih awm lo a nih kha. Ralna a nih kha ka Pathian chu. Mahse ralna tih vang a zawng zawng hi a mite min dah ret thei reng bik lo, luan chak hun kan nei ve a ni. Chuvang chuan tunah hian Lalpa mi hman ho tawp tut te Lalpan tanpui a duh a, an tawp si an hre si lo, kut talent an nei, aw chi hrang hrang an nei a ni. Mahse malsawmna an dawn hnuin Pathian an phatsan thin. Lar kan inti tawh a, fak tawk kan inti tawh a, a tawk kan inti tawh chinah hian Pathian i ui rehsan em le? Ui rehsan suh luang zel rawh le, chu sawi lo mah la zaiin emaw i inleng i kawm dan emaw midang tanpui tur i hmuh reng i tih loh te khan sual a ni tawh tho tawh. Chuvang chuan biakin ringawt kha a ni lo kan sawi thin kha maw? Engvang nge zurui tam tak mitlawm ten biakin ah lam va va an rawn chhuak a, min ti duh dan tih ni e kan nihna a ni. Kan thu vekin thiam kan chang, thu veng thiam lo kan chang mi min entawn tlat. Chuvang chuan Edik pawh khan Edik tiin speaker ten an hauh pawn haw suh u, zu in de in nihna a ni lawm, ruk i ruk pawn i nihna a ni a, i insawi thiam a ngai lo alawm, i inhre kar a. Chutah chuan ka mihring kei pawn ka hmuh tlin lo che chuan Edik zu in nih chuan Pathian pawn bawlhhlawh bawmah a paih mai ang che, i thlarau kha a bawlhhlawh tihna a ni. Chuvang chuan e a dik min min ti khaw nge kan sim tawh ange, eng angin sual mai la tun chu nun bul kan tan tha leh a, tawp ka khar fuh ange, i thih dawn darkarah sim rawh. Mahse i hre reng a, i la sim duh lo, ka thih dawn dar kar ah i tih chuan a ngaidam kher lo mai thei bawk che a. Chuvang chuan bul tan fuh ai chuan a tawp khar fuh an sawi fo ang khan kan speaker dang ten lo tan fuh tawh rawh aw. Hlim em em zeram nei a kal si a tawp ah mipa tlu dut thei chapo daih te, thil ru daih te kha a cross put a zo lo a panna lai Lalpan a khawngaih ni leh khang ho chu a chhan anga a rilru nat leh hrem hunah min paih dawn. Kei pawh chu chu ka hlauh ber a nih avangin Aw ka mihringpui te u, tunan eng kawngah mah fimkhur, in kawngte chhut ngun ro fimkhur ro, engah mah mang ang suh Pathian in ring e, khawvel tawp thleng in kiangah ka awm ang a tih kha Jehovan chuvang chuan ka pa nen chuan engkim kan ti thei. Pathian fa anga in chhal tan te chuan i pa lei leh van lal ber Isua Krista lo chhun tawh la, lo zaidam la, lo thinrim tawh lo la, mina an ruk che pawn Amen rawh aw, chumi nunah chuan tlawmna nun te khawngaihna te dawh Theihna te, mi tu mah sawisel lo ta la, an incheina ang ang han pawm ta la, vanram nun i tem i dam zawk, i va buai khan a buai thlak mai mai a ni. Nangmah kei na thianghlimna teh khi nan ka lo dawng ta a, ka dawn avang mi dang thianghlim thei lo va va sawi chiam kha a hahthlak ka tan i en liam tawh mai la Amen tur an zawm a ni leh malsawmna a lawmawm Pathian mite chuan I Pathian aw an hre dawn a, a mite kal tlangin a inpuang a ni. Chuvang chuan keini chuan tel so ah kan tla kher lo, mei ah kan kang kher lo. Tuna kan indona ah mi eng ang pawn awm se Amen thiam ila. Amaherawh chu kan ram ka sawi duh chu zuk leh hmuam hi chu sim thei ila chuan Pathianin min duh em em a, Bible ah zu rawh in rawh tih loh hi kan sim theih chuan hei chu ka lawm khawp ang a, Bible ah en ula awm lo, kan chuap kan kal kan hriat darh a, chuan rilru thianghlim pawh pawimawh a, sim hram ila chuan a tha ka tia, oxygen avangin kan dam tha, ti lo phei ula tun ai khan in hmel te tha ang a, in hmel te nalh ngawt ang a, in taksa pawh fit ang a, ih chuanin in lo dam lo deuh pawn in dam hma deuh ka ring em em mai ni, in ha awri te Chuak awri te, hmel te lo awri sela, Isua chhun ila, e, tichuan a lut chu sual lo a chhuak an ti. A lut sual a nihna pakhat chu edik inchiu se vung vek mai ni. A inchiu zu in tam che, a lung kha maw, a chak lo maw, a thin te ral chuan a thlarau a chhuah ngai tawh, a tlin tawh lo, pa dang lei tur a vang tawh. Chuvang chuan biakinah thlarau chhuan lam lo ka unau tu, he ka taksa Esther-i pawh hian tah hian hei ti hian ka ding a, ih chumi chu ka ngaihmawh zawng te ka sawi a, in lo ngaithla, kei pawn ka ngaithla a, zawm ka tum chho zel a, hei thil tih chu ka taksa fit takin ka tawng thei a, thu te ka sawi thei a ni. Chuvang chuan Pathian in chu keimahni kan ni, tikhaw lo tu chu Pathian min tikhaw lo dawn, chuap cancer, rilawng ulcer, nar tha lo kan neih chu kan kut zungtang hmang hian kan bei nasa lutuk a nih chu. Bible a awm lo i tih pawh khan fel i nei thei asin, a zawng zawngin i thianghlim a ngai. Inthawina nung leh thianghlim Pathian lawm tlang ni tu i taksa i inhlan em? Enge i kut zungtang i chuap te i kal te la i inchiu reng a, a lut sual a nih zia chu. A lut kan ei leh in a tam avang kaw tha lo te kan vei a, i thil duh thlum luat lutuk te, mawm i ei over te, vawksa ei over te, tengtirei hawm nasa duh i kua tha lo tawh. Tuman an pe hran lo che, i duh thlanin i chak zawng tak sual chu I va ti thin a, chu chu i ei tam luat ah te i na ni. Chuvang chuan he kut zungchang hi kumin chuan kum thar duhawm tak maw, mit naute thar, kut zungchang thar, Pathian in thianghlim, rilru thianghlim leh zuk leh hmuam paih dar ang u aw, a nih loh vaih chuan Lalpan min teh a nia, keini pawn a rimchhia Kan tih chuan Pathian pawn a ti dawn. I Pathian khan meizial kuhva sah dah ti lo, a rilru pawh chapo lo, i pa chhun rawh le. Hei chu ramhuai zeram kan pi leh pu te Bible missionary ten sap ten a an rawn zawn chhuah pawn thianghlimna an la sawi lo. Kuminah chuan a tawp lamah chuan Pathian lo kal dawn hnaihah chuan thianghlimna nen kan hmu a ngai ve tawh a. I lo tih thin sahdah tuibur i ak ramhuai dawi hlo tuibur tha lo tih i hriat tawh tak kha sual kha kha paih la, i rilru siam rawh le. Tin maw, sawi tur hi a tam lutuk a, i chhungkaw chenpuina i mauah i pasalah te maw i makpah te khan i ngil nei em? Kei hi thu ka hril reng a teh khin nan ka ngil nei em tih kha keimah ka inzir a ngai tawh ta a ni. Chuvang chuan kan in fate an in duh loh zawng tak nupui in nei pawn Amen mai ro in phur zawh lo chu Lalpan pe lovang a, thu hriltu in nei in ne KS mo pawh in nei thei edik pawh In ka an rawn kal anga thu hriltu ve si tiin na takin i i chhuah tir dawn em? I fapa duh tak a nih chuan nei tir rawh, i fanu duh tak a nih chuan. Amaherawh chu a zawng a zan phur zawh lo tur chuan Lalpan a veng tho. Pathian an auh chuan Pathian chhang leh dawn a ni. Chuvang chuan mi tan kan na em mak pah te moa te maw khang ang zawng zawng a nih leh mi retheih tawh sai i hmu sikem lehkha thiam lo te I thiam bik avangin i ei lo em? I ei leh in in an lo vang. Khawiah pawh maw? Thu hrilh mi ni mai la a tuh chuan eng pawh ei theih vek a ngai tawngtaina nen kha kha mi in tum chawp zia va zire tlawmna nun a ni. Ina dal i ei thin a sawta ei tur awm lo vanga va thinrim ta mai ei peih lo nun i nei em? Chutiang ti suh. Pathian duh dan lo ti vek rawh, tawngtaina nen ei vek rawh tih kha in man thiam theih nan, kan man thiam theih nan Krista zawng lungawina famkim a ni a, kan lungawi loh lai pawh min ti lungawitu kuminah ka thalaipui te, ka nu leh pa te, helaia mi dang thu lo la sawi tur zawng zawng te pawh in awm a nih pawn thlarau dik takin tu pawl mah sawi chhe loin E, mihringpuia feh chhuak thin ila chu chu ka chah duh cheu a, tin Pathian malsawmna kan dawn avang pawn keimahni chanchin ringawt hi sawi lo ila chapo nan hmang lo ila maw? Keimahni thil tawn hrang hrang avang khan thil kha va sawi duah kha awm thei a, ka speaker pui hrang hrang te, thuhriltu pastor te, vawiinnia hun tha tak kan nei thei inchung nangmahni chungah pawh fuihna tin reng pakhat tal ka sermon ah in lo neih chuan hlawkna in neih chuan ka lawm a, beran te pawn lo hlawk rawh u ka tha laipui te. pawhin. Chuvang chuan Pathian chu hmangaihna a ni. Kan tihsual pawh min ngaidam theitu, min nghaktu hian min nghak rei thei ni. Keini chuan midang kan innghah, kan nghak a rei chuan kan thinrim a, ani chu thinrim ve lo a, a la tlai lo ve. I nunna thaw i neih chhung chuan i la haw thei. Isua hnenah haw kir ang aw tih kha ka ngaihtuah ta a, chuvang chuan eng kawmah ral rawh, tlawm zel rawh tih chuan Krista in a chawi mawi ang che. Pathian ngaihtuahtute, ngaihsaktute chu Pathianin a ngaihsak thin a nih avangin vawinia hian hun tha tak mai kan lo nei leh thei a, ka lawm em em a, ka mihringpuite kan za vai mai hian ka van hmangaih che u em. Lalpa hian ni chu ni, dawt chu A dum chu dum ni sela, dawt sawi ve lo, thu dik a ding thin. Thu dik avang chuan mualpho ula, Pathianin chhan che u sela. Pathian khawngaihna leh thlamuanna chuan kan inhmuh leh hma a sermon thar te ka nei leh hma chu i Pathian thlarau chenchilhna a thlarau a mi hlim te pawh lo hlim zel ula, mi lungngai beidawng pawh tlan chhuak la, hlim dan lo zir la, beidawn loh dan, thin ur lo dan, zaidam dan i lo zir dawn nia. Chu chu Kumin atan chuan tuna ka pen chhuah hma chu Lalpan subject dang min pe nih chuan in lo thlir zel dawn nia, Israel hnam te pawh Lalpan in puan tir dawn a nia. Chuvang chuan kan za vaiin khami rawngbawlna khaw dang ka neih turah pawh ka mihring puitem lo tawngtai pui ula hei khawlum deuh hlekah kan kal leh tep tawh a, hemi vawiina ka thupui sawi zawng zawng sawi tur tam mah se hang zawng zawng ka sawi atang khan hlawkna kawng tin rengah tumah sawi sel lovin Kan za vaiin siam that ngai in siam that tawn in hmangaih ila, tumah ka form a san avang ten hmu sik lo ila, tin damdawiinah ten ka ti thin a, thlarau hremhmun a kal tur Setana hian a duty thin a, thlanmualah te hmuh theih loh hian ka hria a, Lalpan min hriat tir ve a, a tam teh mai nia, tin mi chapo ah hian a inrawlh hma bawk a, mil Tin, kei Lalpa chawimawi tawh milarah te hian a inrawlh hma a nia aw. Chuvang chuan, i eng bawiah nge kan tan dawn ang? Setana bawiah tang tawh lo vang u. Setana zawk khan nangmah khan chi nangmah chibai a lo buk theihna turin Pathian chuan kan za vaiin mal min sawm leh rawh se. Tawngtai malsawmna kan nei ange. Amen. Hallelujah. Ka Pa Thlarau Thianghlim, Pa nang chu engkim i nei a. Lalpa, vawinia pawh puan tur tam tak awm mah se, hunin Lalpa ni khat hi ni sangkhat, ni khat pawh ni sangkhat ang a ni a. I fate hi kan tawngtai daih te i chhang vek a, a thenin pa chutiang khatiang dam ka duh an ti a, mal i sawm a. Lalpa mihring pawn an faten a nu a rice ka ei chak, lasi ka ei chak an tia a, nangin lasi lei la, nang rice La rawh tiang hian kan zavain kuminah min veng leh dawn. Nangmah duhtute chu Lalpa an koh che chuan i che leh dawn. Mahse nangmah hriatna ringawt nangmah pawh koh che zo lo eng emaw zat mihringah kan awm leh dawn. Chu chu kan tlin loh kan fel loh avang zawk a ni. Lalpa sim loh chuan vanram kan kai ringawt dawn lo. Misualte thian alawm hi kan ti ringawt che a. Lalpa kan sim loh chuan i hnen kan haw thei chuang lo, min la dawn chuang lo tih hi ka chiang a ni kei Esther-i hian. Chuvang chuan sim a ngai engkim kan thil tih te, i duh loh zawng kan tih te kan sim khan i fate chu min lo la chawt dawn. A Lalpa nu leh pa pawh an fate class kal an va la chawt ang hian nangin min hria anga min lo la la chawt dawn. An nupui te an hria an pasal te an hria ang hian min hre ve dawn. I fate lo chu min la dawn lo. Thisen a i tlan cross a min tlan hreuh hreuh a i duh dan a, nangmah duh dan anga he khawvela an mihringpui te hnena chen hohna chhungkua te thianah te Lalpa, mi chapo ta te hi chu i faten ni thei dawn lo, Setana duh dana an awm avang i la dawn lo tih pawh ka chiang. Mahse Lalpa, i fate hi kuminah hian min hum leh ang che, kum tha min neih tir leh la. Covid karah harsa takah ni kum mas lai pawn Lalpa thusawina hunah Covid karah mi a ang mai a, ka vah lai te ka ngaihtuah hian kumin chu a zalen ka ti, a nuam ka ti, ka pa ka lawm lutuk a i hnenah lawmthu ka hrilh che a, Mi a ang mai Lalpa, ha em em ten bazar ah te ka kal kual ve a, tichuan Lalpa ka duh dan chuan nangin eh min hruai lo ni ta la, nang ka hnaih a nang mal min sawm a, mihring atang chuan Lalpa khawvel ah huan te siam a ar te pawh vulh vek ka chak ve sin, mahse Lalpa ka ni ve ngai lo ang chutiang chu, nangin thuhril chu chak rawh u, thuhril chuan mihring nun a siam tha a, keimah thlarau chu zawnna tan pawh a tha ka tih avangin ka hnaih che nangin mal min sawm mai ni, vawiin a ka thuhrilhna kal tlang hian Press te, service tawn chi hrang hrang, kohhran hrang hrang pawl chhuak te thleng ka mihring pui zawng zawng te Lalpa i ropui zia lo inpuang chhuak leh la. Nangmah ringtute tan chuan rintlak i nih zia ka pa lo che zel ang che. Ka mihring pui zawng zawng hi i aiawhin khawvelah Lalpa thu hrilh theihna mal min sawmna kha ka hmang mek a, Lalpa i rilru ang zir ka duh avang ka hmangaih vek e, nga mihringpuite chak lohna kuminah pui thei turin Lalpa khawngaih takin kei pawh mal min sawm zel a, i thu hrilh kawngah chapo thei tur leh Lalpa inchhuan thei tur lakah min paih thla zel a, nangmah zawk chuan min chawimawi leng che. Hemi kaltlanga lo thlir zawng zawng ka thusawi kaltlang atang pawh hian nang chu i ropui sa Lalpa chawimawi ngai lo fak erawh i duh a, lawm i duh a, i chanchin kan sawi a kan fak che hi i duh. Mahse ka mi piah lamah i fate min chawimawi a, hlauhna hmuna ka awm pawhin min chelh i duh a, khami hmang khan Esther-i kuminah Lalpa kei pawh hi mal min sawm leh ta che, min chawimawi leh la, ka keimah min chawimawi ruang ka mihringpui zawng zawng te pawh nangmah duhtute lo chawimawi la lo tanpui ang che, Isua hmingin Lalpa Pathian pakhat i kutah ka rawn inhlan leh e. Amen. Hallelujah. Le ka mihringpui zawng zawng te kuminah hian kum thar a chibai ka buk chuan tawpna lamah hei ka hlasak tur hi ka thusawi zawh ka hlasak tur hi aw ka ngai par ang vulna vanram ngaiin kan ti dawn ni raltiang ram sawn han mitthla vawng vawng ula chuvang chuan Pathian nena kan dinhmun hi pawimawh mihring in hmangaihna hi chu doral a chang thin a chhungkua pawh an hlim thin mai la hlim loh li te kan nei anga nupui pasal pawh hlim loh li te awm a Lal Isua atang chuan a hlim theih tak avangin Pathian atang hmangaihna chhuak eh kan nei te he hnam awm hian in taksa in thlarau a dam theih nan eh Esther hian Isua hmingin in lo dam theih nan ka sak thiam vangin ni lo kha.